hun engemaw chen ka chawlh hnuah pathian zara dam takin ka lo kir leh ta ka channel min hlut saka video te min view sak thin tu te zong zong in hriat thiam na ka nge na tuna tang chuan kan kal chho le bek thei to tura ngai la thei ang to kan tang tlang le dial don nia tuna karan chhop chuat tur hi atong tu hian voice message min lo thon ania thiam ang to ka lo siam rema phuai luai lai do te om nge yanga angai thlak dan to kan thiam mai don nia kum sang ni da som ni kum tir lama ai zola thleng ania amak ema chu mai ba ka a phena thon thu in phum hi amak le zualani video top thlengin milo thlir sak le don nia kum sang ni le som ni bul kan tan chho don chawa hun pui bo ru ka ril ru ala cheng vung si nen thing tlang atanga khopui lama in suan lu dei mai chu lunga leng thin hle a heti lai hian ai zol veng pakhat hostela ka oma mi pathum chau kan omna a lunglen kho harero kan in hnem ton hle ani kan hostel hi mi malta ania tun ma chon boys hostel chau po ani lawa kum tamaliam le to he hostela hian van doina rap thlak taka thleng hlau maya chu thil thlen hnu atang chuan hostel hi an ro san ta deuh duak maya punlam ain kiam lama panzel sia meichia phei chu an om ngai to meu lova chumi hnu atang chuan boys hostel ale alo ni zuita ani hostel fee te po mundang aya tlom ni to ma sela omzia a om meu lawani kha thil thleng hra chiang then khat chuan fa te emo chung te om nan an eat vak lawani ang ma se a chan chin hre ve lem lo le a sen so tlem deuh zawk na awang te in thingtlang lam atang chuan om tok an om ve reng thina tun tuma po hian thingtlang atanga om vek kan ni hloma kan tlem buka kan in kom ngai hlom hle ani hostel dang te angin ridur tham ni lo maila nuam kan tin kan hlim ve viau thina ni kan hostel building hi alian lem lova chhong thum ni in first floor a kan om veka kongkhar om lo na lam room in tlar phei room top pathum chu kan lua hloma apia ber room chu ka lua alaya sang zuala omin kongkhar lam hnai apia bera uri cha ta om ve thunga ani hi chu kan urul de ani baka arui ve de urang mai thina sizia kan ko dana nia nen kaning kop tang amang em chuan kan kom tam lawa ma se kan nelin afel ema kan kom ngai viau thawani kuk pakhat ke ma niang rual turvel fel deuh mai kan nei ve a ani tenen po thian in nel tlang takin kanin kom ho dial thian ani som te ania among zangin ati tur a ema ma se ti lo tur a hret lo hi a poi deuh mai po a uri cha ta ang deuh bokin zua du ve keu hle a uri cha ta nen hian an thu po rual thei hle chauka epche kong khar bula chuan cook room tur bi ka siama oma chuta chuan a riak ve thina engemaw chang chuan in chunga le hmun danga ria bo zo po a chiang thin hle a hnai ro ati buai ngai lem lowa tal hiar ve deuh thin ma se a hna chuan a tha ve riawani in rual khatlang kan ni boka kanin nelin kanin fiam bor thina kanin kom ngai tlang hle ani zan khat chu thil mak deuh ka tong tatlat maya zan kati takna a jing lamani zok ome hemi tang chi hen kan hostel chan chin ngai nom lo tak le thil mak tak alo thleng fo to ani ti ka hriat chhuat tak na ani zana hian eng tik huna po muila jingdar thum bor vela hi chuan ka ek chu ke min kai tho ngei thina anin omin tun thleng po hian ngai an neya phur taka han tho chu sar hi kala nei lo hrim ani tuk dang ang bokin chumi tu ka po chuan ka harle tange nge a sana ka en thuaya dar thum le minute som pasari che lo ni a chutia ka tho chu mek lai chuan mei chanui ri ni om tak ka heta phut maya ka han ngai thla chiang da vunga mei che o nge yani a som te room lama ni in ka hrebok ma se ma ka ro ka tilem lo tlat chan chu som te hian zandanga po mei charia puya nei zo to thina chu thom po chuan ma ni pani nge ani chu ka ring thiam maya ka kiai saka tun tum chu kan som te chu awachak don lo em ti in phone an thalak ruk sak ngei ka tumta a ti chuan phur takin
bathroom lam chu ka pan phei ta thama chuti lai te pawh chuan thawm an nei renga ka thian te pahnih erawh an room zone ka thlen chuan an lamutui hle ti an hnar suk dan atang chuan a chiang reng mai tui takhan lo mu teu naktu ka ruah tham lo video ka an tir don cheunia ti in ti fu in ti takin ma ne chuan ka ki phei do vura toilet hi som te room opposite bang le lam topa omania kan tui herna tap a chiat ria wangin tui khai chop ngai thina som te room zone pon lama baralami chu kan khai mai thina ni chumi bul tuk vera tang chuan som te pahni po chu chiang takan lan thei ka ringa ani hian parda azar thlip thin ka ring lo ani ti chuan bathroom a bucket chu la in thom dim em in pon lam chu ka pan phei le ta a ma se ka be sei lo dewin an thom chu re ta mak maya ka ding deuh chot nge ani thom ka dim ve hle khan ka thrasia ka thom an hriat wang po ani ka ring chia lo bang ok khoi emulai tangin min lo bi ru rang ani ka ring zo ka thom po ka dim tu big em to lova somte room zone ka thlan chuan a kong khar chu pon lama alo in lock tlat maya ma se chu ta po chuan thil dang lama kalangai chuang lo pon lama anin lock naranga tukver an lut ani ka ringa ti chuan pon a chuan ka chuak zui ta a tukver puan zar an lo zar tlat sia wang le ti buan hlau mel awang chuan en thlak tral chu ka tum lui tu tabik lova bathroom lam chu ka pan san ta a ka room ka let le nu thleng po chuan thoman nei zui tamia lo mai chu makka ti deuh na a ngai that lo na ero ka nei lem lo thung ani atu khwa lo wara somte chu dan pa ngai te in chauka chuan rong bol ne lo boi le sau to a ni zana a khosak dan vel kha ka hriat a hlo mel sia enge mo hriat a tumdanga poran hruai ho fowa ama berina uan pui zok ma zel kha ania tun tuma aron hruai ho zong a song noi do aniang hriat pui du lo mel mai ka hreru khi wani ti hi hrewe reng te se ti in ka fiam lui tral peka ma se ka be sei lo dan deuin ni zana alo ho lo thule a kai deuh hle ka wanga ani te in lama ari tak ngot thu in min chang ta a tuk ina phei chuan a room po la hong lo ni na soi bok ani atira chuan ko oi lo viau don na a ain soi fia vel dan le a mel tang chuan dot a soi chu ka ring le ta bik lo ani somte la chuan makti mel po apulem lo a chutian hnekin ka zonat po fiam thu in min chang liam vel mai maya ka tan po chuan ngai thu takareng thei po ani ta bik lo ka room ka kir le pa chuan a room kong khar chu ka bi le khera a soyang tak chuan a room a alalu chuak lo ti ador lo ka tang chuan ka hra thei mai kha nui ri kha mei cherol ngei ni in ka hria a ka chiang tok viawa po ka in ngai buka ka beng cheri mai chu ani ka ring thei lo ani somte te ber ani tak si lawa chuan tu tenge ninga enge ni ta ang ti in ka thom hriat chu kai ma tok chuan ka chui let nowa anui ri kha ka benga po ala chiang viau mai angai na om le thil dang vak han pu tu ka hra chuang si lawa mak chu ka ti ru viau na a ka sei zui du bik ta lem lawa enge momai maya ka ngai lui ve ta ani bere zan hi chu thom dang lam eng ma ka hra zui lawa tui takin ka mu hel ve bora ma se zan thumna chuan thil dang lam tak chu athleng le ta a heta tang che hian ka thil ton po kha hriat chul mai ani lawang ti chu ka ring thar le ta ani kan hostel hi asang thin ani ka ring ruta dewa thei ang tokin kan hostel chanchin chu ka chui ruta ani ka room kong khar chum ridot chuan min ti har hlol maya ka sir chia om sejia chuan min lo ko mol maya rang tak chuan ka tho chu ka kong khar chu ka wahong thuaya siji chu ron tlan lut ngal roka lok ngal ro atia ka khoma chuan a wathu nok maya ilo shave em aron tile a eng mo ka tia mei chatra phlop ri khamole atia mei chatra pa ngati ngei wa hlo mel si ve ka han tia siji chuan ka lo riak ve mai don keiman ka mungam to lo kan hostel hi asang thin an tia atak takani don hi darang zat nge a han ti zui le daya dar khat le chan ver tep tin kalo chang ve le maya siji chuan dar khata pel hret ani don chu ka zun chu ka wangin ka wathawa are khop mai
uri cha da tong vai nu thin le banga sana in khai check ritlek lek chu thom nai vai chun chu ania bathroom kom lai chuan mei chelung che em in suit fai thom ka hre ta phut maya chu tiang zan re kara chuan ring vak lo ma se a fia hle ani somte chu che fu vak lo ani mo ti in kanui zat le a ka chuak talok lova bathroom chunga tang chuan an thu le hla chu hriat tumin ka ngai thla deuh vunga ma se in su thom bak somte tong om po ka hramia lowa chiang deuh zo ka ngai thlak tumin ka chuaka thom omna lam chu thom dim takin ka pan phei ta a ka van hei phei deuh chuan trapri chu a re ta mak maya ka thom an hria ani ka ringa buaina an nei ngai ani ringin min hmuto ro ani chuan vapo tho chu ka tuma ka pan phei zela a kong khar lok na lai so naite atang lo chuan a hmu thei lowa ban hlim so na hliat lat so kong khar bul ka wa thlen chuan pon lama loin kal tlat ti ka hata a mak chu ka tiang reng hle a somte chu zoite te in voi ni ka han kawa min chang lo rapri po hria tur om to lo are hian are tlok mai ani kirsan le mai tuma ka in herlai tak chuan mei che o bok hi za em mai hian aron nui le ta or maya ka phu chiang lu tuk chu ka khek chuak lo chawani chu ta hlo na chuan min ron man nga la ka ruma po lut ngam to lovin ka ron tlang phei top ani ti in athil ton chan chin chu a soi ngal zunga a orol tang chuan ala hlau hle ani ti a hriata thei top chuan thlamuan chu tum ve bok mai la a ma ka lo ton ve tho to awangin ti vak ngai na ka hre hle a tin kan pahnia kan om tak nuwa chuan ani po ron zia om ve le mai bok ani ti chuan thingpui te kan luma rei fe chu kan ti dun le ta renga kei ai ngot chuan kan hostel chanchin po alo hre zoka a sang thina ni ti a mi nan soi po alo hre ve veka ma se he tiang tharau le sang lam ring lo chi ani ve a lo po hlau ngai lem lo ani atak ngeya ton ve ta ka chuan a ma loka oi lo le hlau lo in ti si kha a khur chia chu ani der mai si a rin hlel na anei mi lo chu amak zo ka ni a thil hriat kha hra chiang viau ani nge yang kei po chuan ka thil ton te chu ka soi ve boka a ma ka lo in rin hlel na te chu adik lo zok ani chu ka ringa somte po chuan engemaw hriat anei ngai chu kan ringa zo chu ngei po kan tumani siji chuan tun ma in kan hostel a hian in chunglama om mei che pakhat chu ama room a ain ok luma a thi dana chuan fel hlel deuh a om ni in an hria a soi deuh hat po omani ome ma se thu chiang tak hriat na om thei lova evidence om tur ang te chu mak tak main khoi ching pen lo ni man vek zel maya ma ani in tilum ang chuan thu nei tu te lam chuan an soi ta thawani a thi nu rei vak lawa chuan ngai bel thei tur takin kha mei chatlei rol trapri ni om tak khan thra thina then khat phei chuan a thla te po an hmu ani ome tun thla hi a thi thla chi kha ni nge a hei wanga ron in lar ta hi ani nge yang a han ti a kan ngoi zui dun ta wanga thom chu a re thria pa uri cha ta hna ri suk ri po a beng cheng lek to mai ma ni mai om ai chuan pani lek ni po chu thamuan om hle a chu ba ka thom eng ma kan hriat zui tak box si lo wang chuan pa ngai tak point kan ti dun thei ani jingdar thumrik don ruaya chuan ka khuma chuan kan mudun ta a khwalo war chiang sela kan hostel a thil thleng to chanchin vel chu somte zo chu ngai tum chuan kan mu hil dun ve ta ani kan hostel a thil thleng chanchin le a ran zui tak dan ni a somte le a tong to mi then khat soi te chu hun rem chang danga kan ron chop chuak le don nia zan khat chu nula ko rima ma nia ka len fo to na ani boka dan pa ngain ka phur la viau mai bok ka thian nu hi anu nen chaw ko sa an ni to a mi kho sa thei ve pa ngai tak ni in eile bara po ngai tu om lo takan nia an in hi motor kong pui sir mai ading ania loi lu po rem chang hle ani zandar som pela po chuan kan leng kom tui khop maya thla po chuak fel chawa a eng kung maya thlang lampang tuk ver ep chia thu kan nia kan thut na tang chuan thla eng po alang chiang hle mai thla eng ron in kap lut sung mai ka han thlir thla chu thil mak deuh mai ka hmuta ani parda in zar lo na lam tuk ver sir dar thalanga chuan
mihring hmai chan ve chauh lang hian min lo thlir rang mai hi alo ni a ka tong chuak nge chuak lo po ka hrelo mak ti taka ka en ve rang lai chuan bang phen lama chuan apil tar riai riai a chu ka thian nu po chuan alo mu ve reng ani thlang lama tang chuan eng tikong ma in mihring pa ngai tan alon thei lo hrim hrim a pathara ni se adin thei hek lo mai thalo lang kha mihring hmel ngei chu ani sia thleng in a ron chhun ruya a hmel chu chiang takin mulo maila a hlim thla chu a fi em si ani ka thian nu chuan a hlau hle ti chu hremaila mak ati lo ti chu ka hra thiama a chan po ka zot ta nge ya chu thalo lang chu a pa thla ani thua soi tamaya an hmu zeu zeu thu le a thawm pon hriat fo thin thu te chu min hril ta veka anu phei chuan a hlau ve lowa a bemol mol thin ani ome ama chuan a pa ma ni se a hlau tlat thawa a pa tak tak ni lovin ram khuai mai ani a ring ani a thu sei chu makka ti hle maya ka sei chuak ani po in hming le veng ro thup tlat turin min ti ani